Sialhawk naupang chak zawm dika pawh a training na a la kal tluang zel a, hma a sawn zel a, khawtlang mipui pawn kan lawmpui khawp mai a, Zoram, India ram mai bakah khawvela la ti hming that tu a nih ngei pawh kan beiseina a sang khawp mai a, khawtlang mipui pawn kan lawmpui a hma a sawn zel a ni amah ah. Tunah hian kg 60 tih vel bawr a chawi chho thei tawh a, a training na tha takin enkawl a ni a, khawtlang mipui te pawn kan nghah fak a ni a, Zoram nghah fak a ni. Hma sawn zela a chanchin kan han update zuai a ni. Zawm dik a, Sialhawk naupang chak a ni a.